Katari sanghaman tu te chuan zingkar hma taka an long hmang chuan Doha long chon na hmun lam chu panin tuipui zau tak chu an kalkwal vela ma se chutia an kalkwal vel na chuan thil engemaw hi an hmuta tlat mai chu an thil hmu chu an va nei zel nuwa chuan meiche pahnih hi thi chhawngin an lo de dreng maya pakhat zawk chu Indonesian mi nia hriat ni in pakhat zawk ero chu Egyptian mi nia hriat ani boka ti chuan he an thil hmu chhuah hi Coast Guard ina a record ni in a hnua Qataris thunei tu te chuan mipui hriat a puan chhuah lo chu an tum zeta ma se chu an hnu chui chian na bultan na chu lo ni in heng hmeichhia te hi tuipui kamatanga kilometer somria ta hla a anom chan chu zon chhuah tum chuan an hun kal to lam chu chui chian an tum ta ani heta hmeichhe pakhat zawk hi Egyptian mi kumsom hne pariata upa Yasmin ni in Doha atanga visa hmanga local ania South Asia Africa le Arab meichhe sang tam tak ang thoin mi ina te omve lobloba chumi hnu chuan Doha a cleaning agency ne na an contract ne na chuan thakhata dollar zaruk lalu turin asain ta a hei hi chutiang din hmuna tan chuan hlopa ngai ang mai ani a ma se Yasmin ni tan thung ero chuan apoi mo hle thung asum lak lu zong zong deuh tho chu kairo a achung te hian a chuan thon vek thinin anu chu a hrisel lo mai ba ka akal thlak te angai hel boka chu mai alani lo a u naw hmeichhe pathum te zerna zong zong chu atum angai boka wangin chu na chu an chung ka tan chuan a thok sham sham thin ani Yasmin ni chuan cholpo alangai lo mai ni lovin ni tam tak chung chu extra sip te ala hiala rim takin a thok thina an nun chu a ha thlak tak zet ani ber chulai Qatara mi ho sa tak tak te cheni na chuan na thok dang te po chu omve bokin anni nen chuan mutpo an mu mangai mi ulawa kartin chuan anin lam chu an phone ve thei choka ma se agency management lam chuan na thok thale langsa tak ni in an soi thin thunga agency ina chutiang thu an dong ti chu sha chuan Yasmin chuan angai vel hle thin ani tum kha chu agency manager chuan Yasmin chu office a kauta a chuta chuan offer thatak an nei tho soin special project apea chu na chu ni thum chau emo hun engma chena tan ani thote soin chuta an client chu mi hausa le ni na sang tak ani thote asoi boka ma se aming ero chu tarlan ani lo thung tin an thona mun tur chu mi mal ram le in ni in chuta chuan lir theya akal na tur te pe kan don boka ma se an tho tur ero chu chiang lo takin an soi thung chuti rwal chuan event bo saina a mi khwalte lo tran pui tur le lo en kol tura ti ni in ni thum chunga a tho chuan dollar sanga a hlo tur tho chu a sei boka chuta a hlo tur la chu kum khat chunga a sum hlo chu aya ale som bela tam ani nge ani ni chuan agency manager chuan chu a offer a chuan arang theyang bera thutlung na siam angai thu a seita a chuti rwal chuan Yasmin chuan na thok tu te chongka le thuleng chungchang te mi mal lam zong po a an na thon awanga boina an to te chu a hrechiang ve hleya ma se chu na a dollar sanga a hlo thei ni chuan ano surgery ti tur chu atum vek theyanga anu zela an din hun siam thatnan po chuan a mang thei don ti chu a hribe kar box si chumi wan chuan ain ngai to de utnuwa arem ti thu a seita a heta hian Yasmin chu in remna English a ziak tur ti ni in Yasmin chuan chung document te chu a zong zong chuan a hrethiam vek lawa atlang pui chau chu a hrethiam thung chu lawa copy dang po pek ani lem lo bok ani te chuan atuk zinga kar chin chian po nei lem lo mangin agency hostel atang chuan Yasmin chu an ron lam ta a Doha po na private airfield te takte a chuan shoi ni in chulai hmuna chuan a tho ang thau thok tur me chedang pathum te po chu lak an lo ni boka chung me chha te chu nam sang sang Philippines le Indonesian ba ka Kenya mi te an ni a an ma ni chuan anom shan tir ta chawa chu lo taka in som na siama in ba poplo tur chuan an shil lok vek bok ani chumi nu chuan helicopter mangin an phur chhuak le ta a Yasmin chuan tukber atang chuan thler kwal velin Qatar tuipui kam chu persel khomol angmain ain thlak ti chu a hmu theya in helicopter chumna hmun thlar kar hi square kilometer li ai tam lo ni in alang thing le mau le pam thing de chu atamin ramngo angmai chu alo ni a long chol na le do te ro te bula chuan dar thalang le concrete manga sak vila chu alo oma
ti chuan chuta an tum hnuah chuan manager anga inhmel hria tir tu mipa pakhat chuan landing site ah hian alo hmuaka a hmel chu Pakistani hmel ang deuh ni in English po a hnih saw hlea chuta ani chuan security lamatanga thodong anga insuin meichhia te mobile phone ni an passport te chu alo lak sak veka ma se Yasmin ni chuan an document te le an thil te chu engtika nge an pekle theng te chu alo zol wata ma se manager chuan zona in nei ang zong zong chu ni danga chan vek ani ang ti in Yasmin ni chu a chang thung chumi hnuwa Yasmin ni te pali chu main villa bula guest house a chuan hruailu anita a chulai room la chu amoi em maya tui fin riat thler theina tur tu per moi tak tak te so lo omin manager chuan danan siam de chu alo hria tir ngal sung sunga Prince Nasira chumi thler kar nei tu chuti laia kumsamli pahni mi chu atu ka chuan chu thler kara chuan alo thleng dona chu wangin an thlen ni chu chol hadam ni atan an ro man ngal alo ni heiba ka hian guest house chua sante le main villa bul hnaya an kaldon chuan phalna an dil masak phot angaya ani lo chuan chung thil te chu khaplat ani thung te chuan zan alo ni chuan zan ria chu meichhia te chuan ngoi ringa in an borok chu are hian are tlok tlok maya a zia bera chuan an hriat ngai lo thler kara chuan in biak pon engma omlo le document puimo engma kol lovin mainland atanga kilometer somriat vela hla chuan anom ti na ni a chu thilawang chuan Yasmin rin ang chu ani lo chho tan ta deuh hleka a chan chu midang nena in biak pon atur ang po chu a hlotlin lo zilwang ani ba ka mi hlawm tak ani awang chuan dan an siam to te chu bo chiat arem lo bur mai boka ma se tlai lam alo ni chuan Yasmin ni chu a room a chuan ama chawa omin room chung de chu a han en kol vela closet chunga chuan spot thom hno set fil fai tak tele sneaker thar pahni chu a hmuwa a hnuwa chutiang thom hno chu midang te tan po a bo se sakvek an ni te chu a hrile ta boka ma se a hnu loka chuan thlona an chuan a chawdeu wang khan tui takin amu hil soita ani te chuan jing lamdar thum vela chuan Yasmin le be chadang te chu thomri chuan ati harta sok maya chu guest house bula silai kapri ani ti an sha chuan meichhia te chu an phok lek na sa in pakhat chawina aka ani lo ti chu an chiang hle boka Yasmin ina a soizel dan chuan silai pok ri chu ribor ni lo ma se na satak ani a silai pok non thei chi ani arin thu a soi chumi hnu loka an room kong khar chu ron in hong ngal vekin mi engemaw sa chu room chunga chuan an ron lo zuya chota a soizel dan chuan an thlen tira lodong song tu ga tang thoka ani hlama ma se mo theilawa maikor an wa vek ba ka silai an keng vek thung chuta chung ho chuan thumal pakhat ma chu bahlamia lo hian soin Yasmin ina closet alo en to chunga mi sneaker le thomhno te chu en tir pa chuan in thlak ngal turin thu an pe zui boka chuta meichhia te chu an hlo thon ema wang le thil thleng chuan a thon ema wang chuan zona an nei te po chu an zo theilo pha hial bok ani chumi hnuwa chuan room chunga an ko te chu hnunglama phor be sak vek ni in guest house atanga hlave tak tuipui lam kongpo omo mal lo na lama chuan an hroi le a mini som panga vel set an kal hnuwa chuan generator hmanga light an ti en hmun engemaw za chu an hmuta a chuta chuan mi pa pakhat chuan mun failaya chuan lo ngak rengin chu komsamli pahnih mi Prince Nasira alo ni rengmaya ani chuan mi hosa takte hak thin thomhno man to tak chu lo in belin akuta chuan tonlai thil engemaw akenga a khel bora chuan chimpai na bom da bokin chuta chuan chemtilian chi apai bok ani heiba ka hian abul nai an thlen hnuwa chuan atira an hmu Pakistani ang tak manager ni bokha abula chuan chonglet tu angin aloding ve boka chuta Prince Nasira chuan meichhia te chu en kwal velin Yasmin soi ang chuan amit menga po emotion engma chu omlawa chumi hnu chuan thil te chu a soi chanta a chuta a thu soi dan la chu na chan ma a staff te hne na thu soi ang mai hian mong cha nga soin manager po chuan a thu soi te chu alo let zela Prince chuan dan te chu shilfe in chung te chu survival games anga ti tur ania meichhia te chu chwa in ni som thum che hun an pe don ti te le chumi hnuwa ramsa man ang maya an na chu an chan don thote a soita ani heta Yasmin ni tena an na ber to chu chumi thlar kara pi ruk le dam kho chhona na be chu ni a in he thlar kar hi
ram ngo ina a hwal vel le tuipui kam hnai ber po kilometer somriat vel ani thute tui in tur om lo thute le tlan chhuat theina tur engma om lo tho chu hriat tir an ni ta ngal boka heiba ka hian prince chuan chu game darka som pahni o tur chu chiang taka soin thil chu adwang thlap chuan asiam rema an zinga pakhat chu zingda ruk thleng adamani chuan chakapuan ani don thole chuta hne tu chuan zalen na le sum tam tham tak dollar noi khatla chu adon ngal don thote asoi boka ma se chumi ma a an man te chunga thil thleng tur te ro chu ase chiang do lo thung eta yasmin an ase zel dana chuan chutiang thil an ria chu mak an ti in rap thak an ti hle thu asoya meichia de chu an tapa an hlau tak zata ma se chuti lai tak chuan manager chuan chap to lo turin aron hauzui shet ni in asoi bok ani te chuan prince na siran chin chiana te apek nuwa chuan gat pakhat chuan meiche kot an phorna te phelpa in tlan ro atita a chu vele meichia te chu rang taka tlan dar ngalin mun sang sanga chuan anin chendra ta a yasmini po chu chak taka tlanin ani ero chu an khwa kairo a infiamna te alo tlana sato awangin a infit tha em ema nunglam hoilo chuan atlan mok ani ber chuta angai to masak ber so tuipui kam thlen wat ania ril rofim tak chuan ngai to tumin tuipui kam a thlen vele an che na mun a mu theina chance anenga ani lo le thlar kar chwa san theina tur kong engemo ane the chu aring hleya chuti lai mek chuan thil hre chuak zokin prince na siran ram zaw zong a soi chu a hre chiang talo hleya ram hnoila chu a pikin thingtila chu om cha muk mai si ti ngai na shilo tak chung chuan a theyang angin ngoi rengin akal zui zela ma se a chaw to ema wang le a ha ema wang chuan a thok te chu arang so din chulai mun re tak mai a chuan a thori te chu a beng cheng ma zo khel bok ani te chuan chumi hnuwa yasmin chu darkar khatbel ai ngai to lai le ril ro hlau thong taka om lai chuan au thom a hre thut mai kherkar sira tang chuan me che au thom danglam tak mai chu a hreta a chu chuan kenia me che te chu an tlan chhia ti hria tirin au thom chu a ringin an sa emema chuta yasmini po chuan thin phudep dep chuan ngai thla in ading khong renga ma se chumi hnu chuan har chhok le thutin thinglian tak zung phena chuan abiru tak ngal wata chuta a hlauna chu ti top tun chuan abeya a hlauna chuan hriat thiamna a pele zok ta hlau mai ani alandana he thil hi game emo lemchan ang mai ani lawa thil tak tak nin prince na sira chuan atlan chhuatir te chu aman ngeya ral thwa keng tel boka yasmin chu zo in che chhun zo ma si tuna re chuan mi man ching de chu angai chana in ring om chu angai to si chumi hnuwa chuan tuipui kam po tura ngil taka kal atum leta a ma se ala hlau thon ema wang khan chu thing mun hnoya chuan umri chu tum le in chu zan bo ruak lum tak te chuan a thok ati har sat mai pialama aril ro chu aboin zan ria thom ri le thin te chuan a hlau nu chu ate zwal emema te chuan chuta darkar hne zet aum le nuwa chuan au thom chu a hrile ta a amma sa zoka a hriat ai ma khan hnai zokin yasmini chuan filipino me che o chu a hre chiang hleya au thom chu na satial tialin a hnuwa chuan na tuari in zui le in are zui ta mak mai ani tuna chuan pahni che an omta yasmin chu leya chuan bokhopin thoma chhualo nan a kut chuan a hmui chu a hupa boka chutianga rei tak chung a om hnuwa chuan a hla om to lo nia a hriat awangin amu hil zui vele ta a nima sela alo harle hnuwa chuan ram hnuaya lo nga reng chu thil thaber ni in a hrilawa chuti rwal chuan tuipui kamlama la an mani pel tu ten an lo nga reng chu a ring box inen aril ro chu a boita emema chumi ni wang chuan thingkung zung lian tak phena chuan midel angmaya che in ngai to tur ber po chu a hre thiam lo hle ani yasmin chuan me cheu zinga chuan mil shet pakhat nin a ming chu sari indonesian lammi ani nge a ani po chuan hlau em hian a hun chu alo mangve meka ma se yasmin anglo takin ke kor tluan havelawa ke kor bulne na lo omin a phei khokking la chu a hlo to boxinin tlan pu har sa ati to hlemaya chutia an ma ni pel tu te hlawa an tlan kwal na lama chuan an thian dun chuan anin tong ta hlau mai yasmin te pahnia chu anin hmu hlalawa chuan an lom tak zata zoite te ya in bia in thom chwa chu an hlau hle buka chuta an chance nei chu an pahnia an thodun chawin an hmu chuak theidon te chu an thacheng hleya
mason tur la chuan hla om an hma chon la chu angai don bok si ma se chu ti ve ngei tum chuan an ri ro chu ti pau khawin poison ti po chu an nei be da zela thilom dan tur te chu soidonin prince chu ga ti omna bila chuan akal an be se lo thote an soidona chuta chuan sari chuan ngei to na thar ron nein vila chu he thliar kara hian in biak pona manro omna hun om chun ani thule in chunga chuan an lu ruk theya radio emo satellite phone an mu the ni chuan chanpuina an dil theidon ti chu an che chang hleya amai ro chu thil chu ti du hle ma se an tan ero chuan be se bo ang mai ani thung chulawa villa chu prince headquarter ni in chuta chuan ama veng tu ga ti po chu anom ngei dona thil dang le chu rango chunga chuan mi swalin shem she kengin a hmu ma lo chu a zong reng bok si ma se rislak chu an tum be le ta a chuta an chu dana chuan jing khobar ma in darkar ni bak chu om to lawa chumi ni wan chuan zo in thing phena chuan bi ro phei zelin villa lam chu an pan ve ta roi mai ani Yasmin in asoda na chuan anom na tang hian villa chu darkar khat chuang pan nan hun an manga achan chu an bi ruk na atangin hun dang pan chu mong chang ati angai boksi chu mai ba ka villa banga sana in daruk a ko chuan an tan hun chu a chep zol don hle ti chu an thi changin an chu dana jingdar li le achan beya an thil ti chu an zo thei angai don bok ani chuti rwalin an be se na ne chu chawrau to hle ma se prince po chuan jinglam thlenga azon pe chu an rin to lo ba ka chumi thlar kara ga ti po chu anin thla da deu to ti po chu an ringa chu wan chuan an thla an ti mong ve ringot mai ani helai anom na atang hian villa chu tlanga light eng ve ve ang mai hian langin timjing ero chuan apil dei thunga ti chuan meichia pahni ti chuan chulai villa chu panjelin twal zo na tanga chauka panna kongka chu ain khati an mutheya hi staff ti en kolna lama tanga ti emo ruwa mana siam tumna hun ani po arin omzo khela nima sila rislak mai lo chu ti thedang ne chong hek lo le in chunga an han lo chuan manro thatak tak manga bongro siam de chu ba hmulhomin engkim mai chu stainless steel mangle lungmoi manga siam vek ania thom chwa hlau tak chuan dim takin an chatan ta ani chuta an thil tumber chu radio room mu emo in biak pona manro om theina tur manager room mu chwa chu nia chuta an kalzel na chuan corridor kongkhar ang tak mai chu wa mu chhuakin chumi corridor toplama chuan electronic thil le manro te chu alo oma chu satellite manga in biak pona radio room khani in manro te chu khoi a boi thlak mel hlemaya nimasila radio manga thuthon chwana chuan me tur baton chu omin har sana to pala SOS thona tur po chu alo on bek boka te chuan Egypt rama technology basic course to Yasmin chuan chung signal te chu a activate tir nge angai ni te chu share in chu a chance ne chuna ni te chu a hre chang hle boka chute lai mekin saripo kongkabula chuan mi kalli kallo ena loading ringin corridor po chu alo en ve reng boka chuta Yasmin chuan baton chu metin secondary lo te chung chu engma po athleng lo angin alanga nima sila chumin hu loka khol chu ron thokin baton chu aron hring ta wa mai signal chu ain thon chuak ni ti po aron nim nge ta a chuti lai mek chuan pindan kil khata speaker a chuan thom ron omin chu prince nasir omong tak chuan aron zui nga zata chuta final an lu thewang chuan alom pui tho speaker mang chuan ron suin chumi hnu loka hallway chunga chuan light te chu aron eng ta phuk maya ain emawang chuan Yasmin te thian don chu middle ang mai chuan an mi chu awai chum mai ani chuti lai mekin prince nasira chu anrin lo tak mai hian kongka bula chuan aloading ring maya akutala chuan thalkeng bokin tuntum chu aka ngei pu an ringa chuta ama chau chuan ani lo le ngal anung lama chuan Pakistani manager chu loading bokin tan chuan tur kongka chu alo dang tlat mai boksi te chuan prince nasira chuan a thalngul chu zoimawanga choi kangin Yasmin chu katumin atinta a ma se kongka bulading saria chuan kap zokin sari chu aw chhuak tu thuta ma se in se seng na hun nei to hek lo le chhuata chuan tu zui ngal to pin anati aw thom chu in chunga chuan a khok ri rum maya chuti lai chuan athisen chu akikor hak lai te chuan ron nam chhuak lumin athisen chu are mai theilo wangin chhuata te chuan adar ni noya
chuti lai mekin Yasmin chuan chi ai mia lo hian lo boi puin abeidon deuh tu awang chuan a chi chuak ta phut maya engma ngei to boi lo chuan bar counter lam chu pandingin chu main hall chunga radio room atanga step tlem te chawahla ani ngi a chu zan chu prince chuan nuamati in hlimom ati mema mangchang hian tong chhuak me lo chuan a thal chu a lo thale so sawa ma se chuti lai mek chuan Yasmin chuan bar counter tang hian zu botol khat rit mel no tak me chu ron na chhuakin a chakna zong som khom chuan prince chu fu ngei tum hian a vom ve ta thuaya chuta chuan atum tak prince na sira lu chu wa fu ngal thuain glass po chu a ke ri choi mai boka prince chuan thom pu a chhuata lo milim ang mai hian chhuata chuan to zuin hun rei lo ri chung chu che chang lo hian om ta renga chuti lai mek chuan hnung lama ding manager chuan a be se lo lu tuk thil a thlena wang chuan makti in a ding khong ta renga chu vele Yasmin chu a thian no sari boy pui tur chuan tlan le ngalin an pahnia chuan ti ber tur po an chilawa chuta sari chu ron tong chhuakin tlan chero ti in a thian no chu aron nama ma se Yasmin chuan kalsan chu atu bi khawlo Yasmin chuan sari chu adara in kwatirin pon lama chuan hroi chhuwa atum le ta a chuta an kalna hnuwa te chuan ti sen de chu a om zai zui ani ber chuti lai mek chuan manager po kha ron har chhuak thutin security ten hena chuan Yasmin in a thian no hroi chhuwa atum thu te chu a se zunga Yasmin po chuan a thian no sari chu main hall sir lam long panna lama chuan lo hroi ve mekin sari chu rit em lo ma se Yasmin ni chawve to tak tan chuan han hroi zung po chu a har sa em a ma se thele thelawa an kal zel nuwa chuan long chol na hmun chu an thleng thei ta hlo mai chu zingkara sanghamana tura an long man thin te ani a an nai bera chuan kalin Yasmin chuan sari chu asir lama chuan hroi phe zelin chuta chuan mishing lu thei om tok hi alo om hlo maya chumi chunga chuan a thiano nen chuan an luta ani nima sila heta hian har satna an tok le tlat mai Yasmin chuan a pian an hnalama voi khat ma long chu ala khal ngai lawa ma se ati nge ngai boxi chabi omna lam chu pan in engine chu atinong ve ta a chuti lai mek chuan vila lama po thom lo chhuakin security guard chu Yasmin ti omna lam pan chuan anon tlan boka chu vele Yasmin ti po chuan an long chu chak taka kaltur chuan an thei pato pin chan an lo la ve sela chumi hnuwa wa nei thlak takin chu thler ka rap thlak set me chu tuipui zau taka chuan an kalbo santa ani ga te chuan longdang mangin an zui zela tuipuya chuan an game chu an chan le ani ber ga te chuan chak takin Yasmin ti pahni chu an long mang chuan an zui zela nima sila Yasmin ti po chuan an long chu chak taka kaltir zelin an thei pato pin an tan ve zela chutia an tlan zel na chuan long lian tak mai hi an muta hlo mai chu atira kan soita katari sanghaman tu long hi alo ni reng maya anhuwa long kapti ni na a soidan chuan host gata report na long lian lo tak pakhat chu an mu thole chuta chuan me che pahni an chuan thu asoya an long chu an hnai zel nuwa chuan abula thokho tinen chuan thilmak tak mai chu an muta a chu atira kan soi me che pakhat thisen hlo hnem tak nikho shelawa omle pakhat zok tui hal em chaw tak maya lo om te chu ni a te chuan sanghaman tupa chuan me che pahni te chu alonga chuan hroi lut patin na thokho te chuan longa damdoi om hang chuan an enkol zui ta pata ma se sari hliam chu anat em awangin a chhok lei thei me ulo kapten chuan rang takin katar khomwala ka te chu abi pop zui wata radio hmang chuan emergency om thu soin me che pahni te chu thi chhonga an om reng thu chu awa soita ani chumi no chuan do ha long chon lam chu an pan le ta a chuta chuan police le security te ba ka damdoi lam thiam te chu an lo om beka ma se sari ero kisen a hlo hnem em awang khan ni kho shelawa la om rangin Hamlet hospital a chuan hroi ngal ani a tin Yasmin ni po athil tonina a thon em awang khan biak rei thei po alani me ulo ari ro chu ala chi ai vek bok ani te chuan dar kar tam tak aliam hnuwa sari chu athi zui ta a doctor tina an soidana chuan thisen a hlona sadawang le hliamani na sad em awang te atak sa chunga thisen jam then khat a cha awanga thi ani tho an soya atira chuan damdo ina omve police chuan chu thil thleng chu longsom mangte thil ti emo dan lo anga pem tumna hlo chama wanga thleng anga chuan an ngai de uleka
nima sila Yasmini aron har nuwa athu seitile police na anlo ngai dan so ain mil lo chiang hle thung Yasmini chu chip cher zo ka thil zo ni in engkim chu asoi ta veka chuta chuan na an offer dan te helicopter manga an kal dan te private island a shoi an ni dan tile an thil ti dan song song te chu soin chung song song ti tu chu Prince Nasira ani thu te asoya in Kenya hmeichhia le Filipino hmeichhia te chu chuta chuan tha an ni thu te saripo villa a an lu hnuwa hliam ni in asoi bok ani nima se police te ro chuan atira chatiang thil chu a thlen thei an rin lo ba ka an ma ni chu an ring hlel hle maya ma se rilun takle hlau thong taka soi ani dana an ring lo thei si lo chu lawa physical evidence te po chu nial thei ani tlat si lo boka tin sari hliam te chu silai emo ral thuam pa ngai emo manga ti ani lo ti chu alang chiangin surgery an ne laya alan dan phei chuan ram saka na thin thal manga hliam ani ti chu alang cheng hle boka chu mai ba ka Yasminina asoi Prince Nasira chu raure lai chung ka poimo ber jingami ani ti chu an cha cheng hlia chu ming chuan an chui chena level po chu ati san pha ta hlia chu thu boy chu police atangin state security service a son hwal ni in Yasmini thu soile sari taksa atanga evidence omti awang chuan chu thlar kara chuan be pui thak turin thutluk na siam hwal ani te bok ani chu air traffic control in Prince Nasira thil ti ani thu chu an che theita a chu thlar kara chuan ka te chu tir ni in Yasminin asoi thlar ka le vela te chu an va mu chhuak ta beka chuta chuan Prince Nasira manager le security guard engemaw sa te chu thlar kara chuan lo omin Prince Lua chuan hliam lo omboka chu Yasminin anin ti boilaya botola avok na nge kha alo ni engba ka hian Filipino hmeichhia le Kenya hmeichhia rong te po chu mo chwa ani le boka chota forensic report a alan dan chuan chung hmeichhe pahnih rong te chu ram sapel na manro manga tha ani ti chu mo chwa ni in villa chunga chuan sari thi sentile zo bottle ke dar noi te po chu motor alo la ombok ani te chuan Prince Nasira le chu thlar kara na thoka omsong song te chu man vek ni in Doha a thu zo fia tura shwai vek ani a royal family atang nge ya twal tha thu te chu chwa ni in thu she tu dam chwa kan ama bangin he thil thleng rap thlak takhi khovel puma chuan athang chak ta hle maya ma se thil thleng dang te ero lem chana thon thu ang mai in alang thung Prince Nasira chu police custody a shwai ni in he case a hian high lawyer te chu anin rol ngal wata an ram shia na te chu manghal sung sung in Nasira lam chu an tang hmal ani ber tin chu thlar kara thil thleng chu twal thana ni lovin game mai ani thu chu an soina sem ema tin hmeichhia te chu game khel tur chawa shwai ani thu te le game a chuan hmeichhia te chuan contract an sign vek thu te an soi boka chuta an contract saina document te chu chipcher taka an han en hnuwa chuan liam om thei dan ti le lotling berina cheng noi khat an don tur tho chu alo in ziak tel veka hei wang hian lawyer te chuan meichhia zong ten poisa an du awanga hetiang thila tel hi an ni ti chu an soi tlat ba ka thina tok te chu game an khel chunga dan an som lo wanga accident tok an ni tho chu an soi tel bok ani te chuan he nu chuina hian Nasira laka direct evidence la khom de po chu a har em ema in Kenya hmeichhia le Filipino hmeichhia te thana manro la chu motor reng om si lo chumi ni wan chuan Yasmini testimony chau chu direct apu anita a ma se an nge event ve hle thung chuta defense lam chuan a contract a bo chhe ta wangin he thil rap thlak takhi a thlenga ni ti in an soita a tin he thil rap thlak tak thlenga hian mo phurna lak an tum lo tho an soitel ta bok ani te chuani thum chung lai an shen hnuwa Prince Nasira chu evidence siang tak an hmu theilo awangin chwa ani le ta a heti lai me khian Yasminin chutiang thu alo sia chuan alung oi lo hleya tin a che that thelo awang chu chuan a thinari em boka ma se amala hospitala gad ve na hnoya chuan omin a omna tanga Nasir omna la chu a hlamai boksi chumi wan chuan ti theinei boksi lovin atot up mai ani te chuan Yasmini chu tu matlo po phalni talavin embassy lampanga tangte po chuan tu matlo thei ani talawa Nasira a chhuan hnu ni engemaw zat hnuwa chuan Yasmini chu thunei tu te IOR che thin mi ten tlo in chuta chuan Yasminin a hnul thei mia lo tur offer thatak mai an siam sakta a
cheng noi nga lai mi chu pek tiamin chuta an ofera chuan Qatar chu chhuasan vatur le Egypt kirle vatur chuan an shila keiba ka hian kairowa achungte anu le pa ba ka unau te hna chuan heng thil thleng zong zong hi a sei chhualo chuan an him do na ni te chu cheng lo si ma se hria thiam ol taksi in an shil tel boka chu mai ni lo media emo midang biak potumna aneya an hria chuan ama le achungte chu an him do lo tho chu chiang takin an shil tel bok ani te chuan chumini vek chuan Qatar atangin hno chhuwa anita a Cairo apana tur private flight a chuan da zui ni in poisa po chu a kauna an transfer ta boka ti chuan poisa te an don ta ka wang hian Yasmini te po hi an ngoi ta ni na lang chu thlar kara thil thleng zong zong te chu pon zar vek ni talawin case po chu chumi hnu loka chuan khar ani zui ta bok ani